Sumdawnna kha expand char char thei a ni. Sorkar te chuanin an hlawh zat hi limit chak an nia maw, an duh duh zan hlawh thei lo hrim hrim a. A tam berah nuaih thum, nuaih thum si nga, nuaih li, nuaih li hlawhin awm ang em ka hre lo a. Tiang velah chuan a in limit tawhin ka ring sorkar hnathawh ah hi chuan maw, a tam berah. Sumdawnna te chuanin thla khat a nuaih sawm, nuaih 20 lak luh kha thil thei a ni tlat a, chu ai tam te pawh chu thei a. Chuvang chuanin a tih tak takah te chuanin sumdawng te chu hlawk zawk a hausa zawk tur a ngaih an ni. India leh Pakistan hi full scale in do ta se China hian Pakistan thlavang hi hauh ngam i ring em? Direct tak chuanin a hau angem aw chu ka ti mahse proxy deuhin maw enge silai a ni emaw sum leh pai lamah a ni emaw ralthuamah emaw kha tiang economically in a support ngei ngei dawn chuan kan hria a chhan chu tilai a nia India leh Pakistan a proxy war lai kha a awm a. Direct tak ni si lo a, economically a war awm ang chi te maw, khatiang chi te kha lo awm sa ni a hma atangin chuvang chuanin che theihtawp chu chhuahpuiin kan ring a, an enge anmahni tan thurualpui ang chi kha. Chutiang thoin India pawh US te Russia hi chu nia a hma atanga inthian than nia India nen chuan a lo pui fo tawh thin a, a thlavang a lo hauh fo tawh thin a. A tanpui tho chuan kan ring a hei kan jet fighter tam tak te pawh Russia siam kan lei thin a ni. Tiang khan enge khatlai kha chaw awm ang enge ka ti ang anmahni enge kan tih khan ka sangaw sangawi zawn sangawi zawn pui ho te chu an inrawlh chuan kan ring a mahse engin hei langa pau deuh an tih chuanin A ai lian zawk zel a indona kha a hring chhuak thei a ni tih an hre theuh a, tute pawhin indo hi a hlawk lo va. Mahse proxy deuh va indo a an va pui te hi chu economically nakinah anmahni a hamthatna a siam thei a, hei chu an hre ve vek a. Mahse engin full scale a indo hi chu tu ramah hianin enge ka ti ang? An afford tak tak lo maithei ka ti tun hnu hian maw ta inah chhan chu a hau tak a ni. Ngaihtuah ula, an missile hemi enge long range ballistic missile an tih ang chi vawi khat kah chhuah pawh Nuaih eng emaw zat a ni. I chuvang chuanin a hlawk lo a ni. I kha Indian mi pakhat jet fighter pilot maw an kap thlak te an kah thlak te pawh kha jet an kah thlak ringawt pawh kha a to em em a ni. Tiang khanin ramin kan tuar zel a, eh enge economically in a hlawk lo a ni. Chuvang chuan full scale a indo chu ka ring lo. Eng emaw Taka nasa taka an rawn ti lui hram a ni lo chuan India ram ang hei politician ho tam lutuk na ramah chuan maw an indo duh tak tak hian ka ring lo. Amaherawhchu chumi avanga an dawh reng emaw tlawm zawka tan te chu tu ram tan mah him lo a an duh lo vang a. Pakistan chuan thlavang chu ho ang aw anmahni tanpui a ni. Pakistan te chu sorry China in Pakistan thlavang chu an hauh ngei chuan kan ring. Sangha te hian tui hi an hmu thei em? Hmu thei ang. An hmu thei ang. Ka ring. Hei, an interpret dan chu maw? Mihringin boruak kan hmu thei si lo va, sangha te hi pawh hian a nih chuanin tui hi an hmu thei lo vang a. Tiang a ni lo a. Tui medium density leh boruak medium density hi inang lo a ni. Chuvang chuanin. Hmu thei tur a ngaih an niin ka hria keimah chuan. Khawm dawn lo mi ka inkhawm dawn lo. An tam tawh em em em. Sir class ten zir tan motivation tha deuh min lo sawi sak e taima takin lehkha va zir rawh Instagram kha dah la. Sir inkhawm dawn lo mi awn lampang nei lo kha tha lo. Sir coaching a full ta la full lo a admission la tih thei a duh chen maw. Sumdawnna chu tlu thut thei a ni. Hei ka hre lo a eng sumdawnna nge i sawi. Sumdawnna tlu mai mai thei tawh lo hian sumdawn theih. It depends engtin nge ngaihtuah ka hre lo a eng sumdawnna nge. Ho lam deuh emaw a lockdown a nia chhe rup thei kha tiang sumdawnna kha ni lovin eng emaw chen pawh lo kum khat tawp hi function lo pawh ni se tlu chhe lo ang. Tikhawp sumdawnna lian nei hian awm a nia hriat tur chu maw. Khawvel pumah Mizoram anga te pawh aniang chu enge sumdawng lian tak tak kha a awm thei a ni. Chu chu thiam kha a ngai ta. Source pakhat chiah ni lo hmun hrang hrangah te khan in invest kual a, hlu chhe theih lo tawp ang khanin a awm thei lutuk sumdawnna hi maw. Delhi zirlai naupang khan ka nia haw hunah chuan haw hmain airport shutdown tih velin sawi a dawng ve si a tha lo nia. Sir MPSC, UPSC, BSc zir mek a master hi MA ah la ta ila fuh i ti em? Aaa master a zir hi chu tlem chuanin hei thil extra deuh chu ania ni takah chuanin. Ah, boruak va ngam ve hrim hrim na chuan master a degree han neih te kha chu tha tho e. Mahse engin a tak takah chuanin graduate level exam tur a nia UPSC, MPSC exam tam zawk a bikin te lai a ni ang chiau maw. Ah, a tul em em chu ni lo va. BSc atang pawh khanin tih ve theih lutuk a ni. Hei, nia, i subject kha i confi pui chuan chhan thei ta mahse tam zawk hian science te a chhan ai chuanin arts lamah bawk an inzir let leh thin a. Eh, han en chin la, i subject tui zawng deuh hlek, i chhiar peih zawng ang chi maw tlem a, i mize milpui deuh hlek subject te arts lamah lo awm chuanin master han zir leh hluai ai chuanin tai inbuatsaih tlang mai te pawh kha hi a tha tho in kan hria e. Tih rual erawh chuan master zir pawh kha ka support tho. Black out mock drill ni kha eng nge dan? Hei thil mak deuh a ni lo a, kan ram hi ni e, a thla a ral muan em avangin tih kha kan hre mang lo a, a ni mai a. Ram dangah te chuan tlem a ral muang lo deuhah te chuan khatiang khan nei thin hrim hrim a ni, mock drill ang chi kha maw eh entir nan nge kan tih ang. Korea te pawh khi ni tho in kan ring, hei North Korea nena conflict nei reng an nih avangin khatiang mock drill ang chi kha A awm zeuh zeuh thin an tiin ka hria. Tin, Israel te pawh khun nih ka ring maw? Chuvang chuanin kha te kha chu eng emaw deuh hei war conflict deuh lek ti mai teh ang. A them lem deuh lek kha, a them lem an ti mai ta ila. Eh, tiang tiang thil kha tun hnaiah a awm a. Chuvang chuanin i thil mak a ni hleinem kha ka chu maw? Keimah hmuh dan chuan hei rapthlak lutuk kha ni chuang lo, ram tam tak pawn an ti a ni. Lungleiah chuan current kan nei leh tawh lo. Hei nia, hei kan sawi enge. Tia han ngaihtuah mai hian ruahsur apiangin current a awm lo va tih hi a awm a. Nature a, ah nature hi a thu ka tih tho thin kha. Trek tlakna hi khawiah nge tlak dawn a, engtik hunah nge tlak dawn a, khawi lai nge rawn den dawn tih hi sawi lawk a har lutuk a ni. Amar chu a probabilistic maw? Sanna awm a hmun sang ang chi te chu trek hian a deng duh deuh ta a. Thingah te pawh hianin eng thing nge kha aw deng duh den duh deuh hi thing hi nei a ni. Tlem a zun a zung kai thuk ho hian deng duh thin a maw tin a sang bawk si ang chi ho kha. Eh khiang te pawhin deng duh thin in ka hria ka hria sual loh chuan. Tiang khan a awm a kha kha chu Amar chu trek tlak apiangin deng dawn tih kha a awm chuang lo. Den duh deuh tih khan tawp mai. Tin, khami electric a rawn in discharge in a connect pui theih tur electric charge lo nei sa tawh ho kha den theihna chance sang tak a awm a. Chung zingah chuan kan transformer te hi ni ta a ni. Transformer hi ṭek tlak lai a on chuanin a den theihna chance kha a sang a. Den palh tir a tih chhiat ai chuanin off lawk mai a kha. Enge ka tih ang? Tunah hrih chuanin a safe zawk a ni. Chuvang chuanin tih ngaihna vak a awm si lo a, ṭek tlak bur bur lai chuanin power shut down mai kha an ti ṭhin a ni. Amaherawhchu chu hemi lightning arrester sam te chu awm tho a, mahse engin vawi khat ai tam te pawh kha rawn deng thei tlat mai a, vawi khat lightning arrester a kang a, lo kang chhe tawh ta se hman tlak tawh lo se engin maw a rawn keh kan chhiat hnu khan entir nan mai mai. Den nawn leh te kha awm thei a, chuvang chuanin transformer te hmana to lutuk a siam te a hau tak si a, shut down mai kha eh eng emaw chenah hianin suggest zawk hi a niin kan hria, chuvanga ruah sur chuanin power system hi shut down thin a ni maw, khatlai kha kan hriat thiampui ve deuh ka ngai niin ka hria. Ka hre miah lo letter W leh V rawn origin chu. Eh bye bye le. Chemistry nge physics nuam i tih zawk? Physics te chu nuam ka ti zawk anga. Chemistry in organic hi nuam ka ti emaw a zirtir pawh nuam ka ti a. A hriat pawh ka hre ve viau in ka hria organic tak hi chu. Sir Marxism lampang hian sawi a hei tiang hi ka ka hre thui vak lo maw ka hre thui vak lo nia thil thui tak a an sawi turin mar chu nia a ngei tlem a a communism lampang rawng kai deuh kha a ni a hei a ṭan chhanah chuanin intuk tanna tih kha a ni a khami atana a manifesto te pawh kan chhiar chuanin Marxist a ziah maw Marx a ziah Communist Manifesto te kan thlir chuanin tikhan nge thil society tana intluktlana zawk awm thei dan tur ang chi kha duanna kha duan kha a awm a ni. Mar chu an sawi thin a, practical deuh ava hman hleih thei a ni lo ve, hei chu a utopian dream an ti a, ei duhthusam ram ang a ni e tih zawng te pawh an sawi thin a. A nih lai chin te pawh a awm a, hei eng ism mah hi nia. A tak tak a hman hi har a maw? Capitalism te pawh a ni ang, a tha lutuk tho, socialism te pawh a ni ang, communism te pawh a ni ang. Ih a thatna lai chin a awm a, a that lohna lai chin te pawh a awm bawk a. Ka rilru ah chuanin nia Mizo hi chuanin communism, communist hi adopt ila chuan kan ram kan hnam nena leh kan Mizo culture nena in hnerem thei dan turin kha thil a kha a ngo ngo ni loin 100% a adopt tawp loin maw a ngo ngo ni loin siam rem deuh ta ilang kan in mil zawk ang em aw te chu ka ti thin. Hemi capitalist deuh ah hi chuanin a chhan chu ka sawi fo thin a. Mizo te kha chu ka hei kan pi leh pu te kha an lo in ngaihtuah tlang em em a, an thenawm te khanin nge ka ti ang, an nghei bik khan duh thin lo a ni. Ih thenawm khawveng te kha te in lawm tawn a, in pui tawn thin hnam kan ni a. Khatrang kan history atanga en hian tun thleng te pawn leng chu hei India ram state tam tak te ai chuanin kan community hi la nuam em em a ni. Han hmang chho tai lang chuanin kan mil viau tho chuan ka ring keimah chuan maw chu taka chu a ngo ngo te ka chuan a theih lo ang siam rem hlek ila te chu ka ti thin ka rilru chuan maw enge framework hi an siam ni lang chuan communist beh chhan si in communism beh chhan si in a tul chuanin socialist socialist socialism te pawh aniang chu khami beh chhan si khanin hemi political frame Kalphung thar tur nen chu thar tak tak maw frame thar tak tak hi duang ilang chuanin mi tam tak hi chuanin kan support mai engem aw te chu ka ti. Lightning conductor hman chi lo an hmang tho e chu ka sawi chu khami englo kha ni check danna kha in sawi anih kan ring a arrester kha maw hmang tho e mahse ni an hmang vek em chu ka hre lo a transformer zawng zawng ah hian maintenance hi che ve khawp a kan transformer a bikin distribution transformer te chu maw hei transformer hnuai te hian hei drugs ti te ruih theih thil khawih ang chi te in tam thei em em a ni ka ti ang lo ti ang chi a tawp tlang pui bawk transformer dan hi maw Tin, ka hre lo hei a oil te in thlak tha emaw te ka ti a, over heat te hi nasa lutuk thin a, umm a oil hemi a tlangpuiin oil cool te lo nia eh a oil te hi check that ngai thin mang te mai hei transformer in va kal a an bul hnai in va kal a a ri tur hi chu ni teh meuh mai a, mahse ri vung vung maw hei humming noise an tia a pek nasat lutuk chuanin eng emaw chenah transformer kha maintenance a ngai ve tawh maintain a ngai ve tawh. Viau a ni tih kha a lang thei a, humming noise kha pe vak tur a ni lo a, chhan chu khami noise kha loss vek a nia maw, power loss. Organic hi ka bo tawp, hei organic zir dan hi a awm a, hmasa berin structure of atoms, chutah classifications of elements, chutah chemical bonding and molecular structure, chutah general organic chemistry leh isomerism ho nen, chutah organic chemistry. Khatia luh tur kha a ni, organic tawp hi zir chuan i thiam thei ngai lo ang tikah mah. MES ami kha electric engineering vawi khat ka exam ve tawh a ka tling lo a zing ka thawh hlim in ka va kal ve a chhungte min nawr lui peih lutuk a yes chu chiah chu ka la exam a a har ve turah chuan ngai rawh ngai rawh han ti la aw ka hriat sual loh chuan maw IIT Ho hi in set tir thin in ka hrian question hi chuvang chuanin class ve pangngai tak a ni ang hei lutuk chu ni lo mai thei a mahse engin in buatsaih loh chuan tlin theih loh tiang chi kha ni ve in ka ring. MCS MBS exam ve lai thin rem ah no tunah hian exam ila ka tling lovang in buatsaih lang chuan ila ka hre lo tunah hian exam ila chuan ka tling lovang khat lampangah khan ka kal lo avangin maw hei ka tia duh duh hunah va ti thut a tling nghal theih kha ni lo zir a ngai thil reng reng hi zir loh chuan a thiam theih lo a zir erawh chuan ila huphur bik lo tur ania amaherawh chu zir loh pawn ka tling ang tih ang chi kha chu ni lo a har lutuk hriat tur MCS pawh ka exam tawh tho ka tling lo kan college chhuah tan tirin maw Chu exam thei thei kan exam thin lai zir chuang si lo chu zir lo chuan tling theih mi lo a har lutuk. Chuvang chuanin khatiang em em kha ka hrelo mi chang an awm em chu ka hrelo kei chu ka ni lo a ni. Coaching ngai kher lo in i ta clear thiam theih hei hre ro a theih tum bawk ro cheng tam tak in in seng lo vanga hun in hmang lo bawk ang hei kan sawi nge maw hei hi a pawimawh hle mai en rawh. Coaching kal loin MBBS tling ta la, enge hlawkna i nei ang tih kha kan sawi ang e. Coaching hi a tlangpuiin kum khat te kum hnih te an kal thin ni. Chu chu 11 leh 12 an zir that loh avangin. Chuan entir nan coaching kal loin lo tlang ta la. MBBS kha internship nen kum nga vel a ni ta a ni. Kum ngai zir a, chuan kum ngai zo ta a ni maw? Chuan MD zir leh la, entir nan sang zawk loh loh, specialist loh loh kan tih angin ti ta. MD tur khanin NEET PG pek leh ngai a, NEET exam leh nga, lo tling chho leh ta MD la kum hnih leh chanve nge tih vel a ni ve leh a. Kum hnih leh chanve vai chuanin kum sarih leh chanve let's say kum riat ang vel lo ngai ta ila. Chuan coaching i kal chuanin kum khat coaching kal ta la, lo tlang chho vek ta la kum kua ngai thung ta a ni. Kum khat chhung hi a hlu lutuk a, kum khat khalai coaching atana kan lo hman a kha a uih awm lutuk a ni, a chhan ka hre lang che. Pakhatna, sorkar hna emaw eng pawh lo ni ta la, medical officer ni ta la, kum khat chhungin experience tam tak i nei hman ang. Promotion chungchanga a ni emaw i experience tam tak a. Hei doctor reng reng chu an senior poh leh kan ring thin. Senior deuh chu ka hre lo a, mahse doctor junior deuh ai chuan a senior in entir duh zawk ang. Chuvang chuanin kha seniority kha hlu em em a. Tin, specialist te nei phei chuan clinic te lo hawng ta la, medical officer in lo thawk ta la emaw private ah pawh in thawk a tlangpuiin cheng nuai khat atanga nuai hnih hi chuan la vekin ka ring. Thiam khawp chu ni, a tha lutuk a ni. Chu chu hlawh pangai maw nuai khat atanga nuai hnih, let's say nuai hnihin ka la chhin ang. MD chin tawh chu nuaih hnih lo hlawh ta la, hei hospital pakhat pahnih ah te an thawk thin ta, chutah pawh ni daih lo a ni maw, hei min kan nghak lel dul thin ni. Chuan clinic a hawn bawk chuanin zingkar leh tlaiah tlangpuiin clinic hawng ho hian a bikin entir nan emi dermatology phei chu doctor zo na te sawi an ula book a in entir tur chuanin book vek a ngai duh duh na in entir theih miah lo tikhanin zing leh tlai lo la ta la let's say Zingkarah hian a loh berah mi 20 chuan en hmanin ka ring a, tlai lamah pawh let's say mi 20, a vaiin mi 40. In entir man kha entir nan zathum leh damdawi zawng zawng nen a hlawkna zawng zawng kha zanga angin ka la ang pakhat zel a. Zanga ni ta sengin zanga vawi 40 chu 20 ni maw? Ami? Aw 20. Zanga vawi 40, 20 maw? 20 a ni, chu chu vawi khat a ni chu. Chuan entir nan thla khatah I hlawh pangai ah cheng nuai hnih. Chuanin sing hnih kha thla khat chhungin ni 20 lo thawk peih ta la, sing hnih, sing hnih times of 20 chuan engzah nge? 20 nuaih li. Thla khatah nuaih li vel an clinic atang ringawt hian chung a hlawk a ni aw. A hlawk lutuk a ni damdawi zawng zawng an clinic ami kan lei leh a ni. Nuaih li a loh berah nuaih hnih nen nuaih ruk chuan nuaih ngau in ka chhut ang. Thla khatah nuaih ngam. An lak luh zia chu a hming chu ka sawi lo anga Durtlang ami khi nia maw. A Pathian ramah hianin thla khatah nuaih khat a pe thin. Nuaih khat a nih chuan nuaih sawm a ni maw a lak luh. Ti daih chu nia. Senior lutuk tawh a nia doctor kha maw. Ai doctor ho hi chu man hausa lo thei lo a tih chuan sum lak luh ang lutuk. A senior tawh a thiam pangai thiam lutuk te phei chu maw. A bikin chu hemi skin phei chu hlawk em em a ni. Chu chu ni ta nuaih nga, nuaih nga nia chuan thla 12 chhung chuanin nuaih nga vawi 12 an zai ngem? Nuaih nga vawi 12. Nuaih 60. Nuaih 60. Nuaih 60. Class 11, 12 i zir tha lo a coaching i kal pha vang khan nuaih 60 i loss a ni tih in hriat tur. Experience nen. Chutah a pawi zawk ka hre lang che. Lo thawk thei ta la mi tam tak hi enkawl dam hman dawn a ni. I enkawl lo vang hian an thi nia. Chuvang chuan inthla dah kha mi pawi sawi ka ti thin. Chuvang chuan theih tawp chhuah ro. Coaching emaw kha ti hei coaching ka pe tak na ka tih chu kal ngai lo in a tlang dan hi ngaihtuah lo theih tawp in zir ro. A uih awm lutuk a ni ka ti hun i tha prala thian te nena i enjoy mai mai kha cheng tam tak man a nia. Ni khat kha cheng tam tak man a ni tawp. A pawisa ang pawn experience thil thai tih theihna zawng zawng nen chuvang chuanin tlang dan ngaihtuah lo. Chutiang tho chu ni hei career dangah te pawh ni ta se angin maw thelep mai mai suh u, ti kual vel mai mai suh u ka ti nih chu a uiawm lutuk. Chuvang chuan hei nia taimak thei kan inzirtir nawn angai taimak mawlh hi inzirtir nawn ang u taimang u hei keipawh kan intho maw taimak tlan hi a ngai a ni. Eng thil pawh tila taima ka ngai. Hawng kha sawi vak tur a awm chhunzawm tawh lem lo va, tiang khanin Mizoram in kan duh lo zin hre tawh a, tin a case hi kal lai nge an ti tawp tawh nge pawh chu ka kha chu ka hre zui chiah lo a, ka hriat chin pawh ka nei sawi chhuah chin hrih lo va, tiang vel chu thil awm dan a ni. Nit nge smart nit te chu tha zawk e kha chu maw ka hre lo tha zawk e an ti la, yes a sang zawk i tum chuan nit te chu ngai lo. Hei life ah te thil thil pakhat ka hrilh ang chau nia nangmah amah bik ka tih na te te a 2170 life ah te phone number han sawi chi lova ka publish tho na chu tiang em em kha chu chi lo a hei tih loh tur hi thil a awm tiang kan hrilh ang che zirtirtu ka nei tiang mi hrilh chi ka ni mai kan hrilh che khatiang life a mi address te a nih na takah chuan Ahh tin phone number te in hrilh zawh chut chut lo hi fuh khawp a, tin an hlawh zat te, an kum zat te min an hrilh che nih loh chuanin in zawh tut tut hi thil tih chi lutuk a ni lo a ni. Chuvang chuanin ka hrilh lo mai dawn che a ni phone number te em em kha chu maw. Aw a ni kha doctor in a rawn comment a ka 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 hre chiang lo a ka line a in chiah lo a five years bawr vel tih kha kan hre dan kha a ni mai a thil awm dan. Chu kha doctor an comment hei a ui awm a ni aw i tuna in hun khawh ral hi aw hre tlat ro lehkha zir ro thei tawp in Nakinah mi tana tangkai vat vat kha nih tum ro. Nia, sum kha chu thu hrang ni rawh se. Mi tana tangkaina neih vat vat nih kha tum ro. I hun i khawh ral khanin mi tam tak nakinah i enkawl hman loh tur kha mi an lo thi palh thei nia. A ka ti ka sorry lo e. Ai ti hei chu ka te tih loh tur khan sawi mai mai a nih kha. Tute pawh rawn ti se ti kaih tho khan ka hrilh ang. A sawi nuam lo chin kha awm ve a ni. Kei chu phone number tak chu ka sawi lo a, a chi lo a. Amar chu ka kum te min zawt la, ka chu ka sawi ang, ka hlawh te chu ka sawi leh duh chuang lo a. Yes. Ka tiang kha a ni. Sumdawng lian ho hian sawma pakhat hian ka hre vek lo lehkha kha chu. Ka hre vek lo a, a pe pawn awm tho in ka ring a, pe lo pawn awm tho in kan ring a. Umm, ka hre chu a sawi theih lo ang maw, a mi malai nghat viau in ka ring kha chu. Enge nia, sawma pakhat tak tak hi ka pe chiah lo mai thei pawh hian zep lo ah chuan a chhan chu enge pek hnu a rawn lut leh te kha lo awm thin a ni maw mar chu theih tawp chuan a dik thei ang tur ber chu ka nu leh pa te ka kawl tir thin avangin ka ta ranga chuan ka pe thin a amar chu a hnu nena a sawma pakhat tak tak hei exact ang a va pek hi chu a har ve khawp mai. Tlangpuia rough deuha kan lak hi an ngai ve deuh thin a ni. Hlawm tawp a hei sorkar hnathawk anga chu chu fix tawp a rawn lut pawisa te a nih chiah loh avangin sum dawhna thil ah hi chuan maw ka hrethiam ve tho tlai kha chuanin a thlap chuan an pe pek a har ve deuh chuan kan ring. Competitive competition exam a tih that nge board exam a tawp ah chuanin board hi exam a nih takah chuan competitive exam i tum chuan competitive exam a tih that i dum vang kha ania competitive exam a i tih that chuanin tha lo MBBS ti tur hian nih takah chuanin first ah pass kher kher rawh tih awm chuang miah lo ania.